high school naupang pakhat min alo langin ani chu Dehan High School a Zirlai naupang ani ni tin chuan in chhuah sanin school a kal ve zia ma se school kal chu achak lo hle ti a hriat thei a chan po a classmate chen khat chuan an ti du da in nui za siam nan an lo hmang thin ani mina chuan high school a zo nan kumhni chia abak to a chu wang chuan a twar ve sham sham ani ni khat chu school ava thlen chuan a chian pa de siok chu an school building atanga azwang thalai ava man hlau mai chutia de siok kan anun na alak na chan chu lo langin an class ami gwang su le hyang te chuan an lo buli thin ani Zirtirtu te poin engma an ti ngam lo awangin de siok ka beidong chuan anun na alo la tamai ani de siok ka boral nu po chuan miswal te chuan an la sim chuang lo yong min chu a aya an ti du da chunzom ngal bok mina po chuan shi omati in a chian pa anga anun na lak ve mai te chu adu chin ma se angam le ngang chin lo ni khat chu gwang su chuan mina chu Zirlai no pangzong zong mu turin hallway ya chuan a soi sale shep mai ma se mel shat lo mi pakhat chu lo langin aron nek ngal chuai voi khat nika po chuan gwang su chu apai dor mai chu pa chuan a soi save ta shep bok no pang ho po chuan makti takin an thlir thupa chuta miswal pakhat zok yong chu lokalin tunge ani aron zot Zirtirtu tharani an ring thupa ma se chu pa chuan jin nani thu le Korean Educational Rights Protection Bureau a inspector ani thu te chu asoi an ni chu school at inti du da na thleng chin te choya ti top tura ruat an ni thu soin Dehan High School chu a na tho tran masaber ani bok nu chuan classroom a no pang te chuan thil thleng chu an soi zui mek lain jin chu aron lut le an class chu a Zirtirtu tur thu soin mani lukathi de sukan anun na alak chan chu azot bok chuta no pang pakhat chuan fiam thu in alo chang chu vele chu pa chu zirtirna apele hlak chuta anwai chuan chhuata chuan bok turin ati ma se hiong a chuan engma ti lo turin a classmate te chu alo ti vele hiong chu an hlau ve tho bok si a chu wang chuan an cheson lok ngam lo ma se jin chuan chu pa po chu adim lo le hle mai no pang te chuan makti takin an thlir thup chuta no pang te po chuan athu soyang chuan an ti ve ngam ta chau lunch break a chuan no pang te chu cafeteria lama thil ei turin an kala ta chuan jin kha lo om le in ei tur chu alo pezel hiang chuan a ei tur don chu bol hlo boma a pai deuh mak jin chuan anung chang moi lo tak chu en liam mai mai tum hau lo anunga tlo thu in hiang chu ei tur bo in atlu rok rok mai a chenin video in an lo la a an nui tet tet mai zana chuan jin chu hiang ate ina chuan alo vakal apa chu politician lar tak mai ani a chu wanga hiang a po chu Zirtirtu ten haungam lawan lo ni hiang a pa chu avati ti pui shep chuta hiang a alolan ve le chuan jin chuan afapa chu a en kol chat tok lo wangin Zirtirna pe ka ngai thu soin apa mu lai ngei chuan hiang a chu abenga apot dor dor mai chuta hiang a chu school toilet ti 5 years zui bok atu ka chuan hiang a pa chu school aron kalin jin chu aron vo zui chuti lain minapon mani inti hlumalo tumle ma se angai te bukin angam le hlol lo jin chuan lo mu in a omna achang chuan apot son rang hle an pahni chuan ti dunin jin chuan a fui ve na sa hle a mani inti hlum ai chuan beilet to zok turinati chutia a beilet ngam lawani pon tlan chiat san mai turinati le zel chumini achang chuan an pahni chuan anin kom le ta hle bok chuti lain hiang a pa po khan education minister alova mu ve bok jina thil ti dan chu alom lo thu le ingwanga chutiang organization te chu din nge ani avazot minister chuan kumhni liam ta a Zirlai no pangin Zirtirtu athawanga chutiang lamti bonan le
chutianga thlen non to lo nana din ani thu in a lo chang chuta congressman chuan engwanga dei han high school a kher nge kaltir ani zot le in anzinga pakhat chuan afapa ati du da chin thu te asoi minister chuan dei hana chuan afapa lut ve ti a shat lo thu in a lo chang an pani chuan anin hnial deuh fe hnupon minister chuan hianga pa du dan chuan engma ti sakatum lo sin dot le a chuan in thlanna atana campaign nei mek congressman gwang chu reporter te chuan zona tam tak zotin eiruk na le thu nei na man swal chung changa an pu na chu adikem ti an zot mol congressman gwang chu a thin rim hle a chu tiang thiran lo sha chu makati hle bok education minister chu wa mule vatin chuta chuan minister chuan afa panung chang that lo e ma wangin athil swal ti te chu alo soi chuak ti a sheta bok gwang chuan engdin nge tiang hi ka chunga iti thei changdun tur zok kan ni asin ati chuan minister chuan du than tur danga nei lo thu le afa pa chu zirtirna pe ka ni lo chuan midang in an tur pha le ang ti a hlawa chu tiang thil chu thlentir atum to lo thu alo shila akal san bok chumi hnu chuan congressman gwang chu man ni in a hming che hle bok school lama po afa pa hiang chu a hma lo ti du da chin te chuan phuba an lo la ve chan bok hianga po chuan apa ni na tel lo chuan engma ani lo zia chu a in hre chiang ta hle mina lo langin a chan pa de suka zwan thak na hmuna chuan ading le wang ami tui tla in aril ru chu anna thar hle jin chuan lo mu in ithiam lo engma om lo ania ti in ron hnem chutia anin biak lai chuan building chunga Zirlai no pangte chu lau thlabarin an lo tlan chuak na samai in chung an valu chuan hianga chuan gasoline in mi alo le chiama a school pum chuan hal vek hi alo tumani no pang ho chuan an hlau hle jin chuan lo en rengin engma ila zir chuak chuang lo ani mo ti in a lighter chu ati al zui hianga omna chu a hal Hmiah mai hiang chu amang angin a hlau hle bok job chungin a za ngai na angen hiang chuan kati swal ka sheto min ngai dam ro kati le to lawang ati hnuwa jin pon mei al chu ati rem ve ta chia chuta hianga kora chuan chamin tu na I hlau ang chia khan dei sukpo khan a hlau ve sin achunga thil thleng kha a reng lo engtiang pon in chhir ma la omzia om to lo dei suk chu alo dam to don chuang lo chu wangin ithil ti man chu itwar thawang atiram mak chumi hnu chuan police localin hianga chu anron manzui chuta chang chuan de han high school chu Zirlai no pangti ta na lekhazir na nuam takalawni theita ani sin dot le a chuan Zirlai no pang pakhat bonga lo lang vele in gun technical high school a Zirlai no pang thar turani ma se ge talu chia chu school pa ngai ani lo ti a shingal chulaya chuan no pangte chu in swale poisaruk te baka thil swa shang ti an zir hi ani ringot bonga po a classroom tura alu chuan makti na hlir in a khat Zirlai te chuan ta tu an nei vek baka meite chu an zu pop popa manrua eng emo an pai furbok an Zirlai puite chau chu an ti buai lawa Zirtirtu thleng chuan an vawin an ti buai thin ani reivak lawa chuan no pangte chuan an manrua te chula in pona an chhuaka anin swal ngal Hmiah mai chem te thir la om tak te chuan la mangzui bunga po angai na shelo zet le lau deuh chuan lo om ve chuta Zirlai pakhat pa ngai ve melber ki ma chu a mufu ki ma chuan lo shil fia in swal te chu engineering department le automotive department an ni thu soin anin swal chan chu a chak zok chuan gang leader chak tak jangguan hia ka pol an zom ve thei don ani chuti lain chulai school a thil thleng chu jin te chuan an lo chui ve me ka chu school a geng om te ti top dan tur ruah man na chu an lo siam me kani chuti lain ni china in swal te zinga chaklo zok team chu an thin rim hle a an thin rim ti re nan chuan an leader chuan bunga le ki mate chian dun kha in swal turin lo ti tlat mai a chaklo zok chu
an panching beka an chantur thu la soizui bunga te chan dun chu she deuh chungin an insuala atopa chuan kima chu achak lo zoka chang an soilo kang khan achak lo zok chu gang member te chuan an nekron sia mai school bana po chuan kima chu akal tha hlei thelo bong chuan anin thlenga thla in chutiang khopa ti du da na atwar chung po a school la kal zela tum chu bong chuan makati deu ma se ki mate chu an har sa hle a anu chuan chu school a bak chuan a local tir theilawa kim chuan hlo tling ve nge du boxi chu wanga shi om ti chung chunga school chu lakal ve chang chang ani atu ka chuan kim chu jin chuan ron muhlol jin chuan atim tenen an school chu an enthak mek thu le a case po chu an chui mek ti alo shil bonga po chu Zirlai no pang ni lovin jina team te zinga mi ni in chu school an chuina tan chuan no pang angin alo om rengani ni khat chu bong chuan an ruahman angin misual te chu awati thin rim shep an ron ngala chuta jin omna chuan a shwai lut vek gang member te chuan jin an mu chuan an vo na sa hle jin chuan damdup hian inspector ani thu le school a dan an zom tur te chu a shil mol mol ma se a thu soi chu an beng khon lo hle a an va be zui ngal ma se tu ma chuan an khoina ve man lo jin chuan alo sop shep zel atopa phei chuan an va in chhuata an let jem rum mai chumi hnu chuan jin chuan school a an ti tur le an hun mandar de chu a shil ngal chuta po chuan an langai thla chadu chuang lo a chen chuan an ron vom vela jin chuan a hma ayana zokin a khoilet le shep chuta zet chuan an va in thu oi takin an thu ve ta chap chumi hnu chuan Zirtirtu pakhat chuan class la in an copy tur chu board a chuan a ziak cheu chuta no pang pakhat chuan a swal chwa in peran nei lo wangin a zia ve don lo thu a soile jin chuan zirtirna a pele hlak chutiang zelin no pang not copy du lo hau chu a thunun zel bok chumi hnu chuan practical training an nei le dona Zirlai zinga swal fal pahni te chuan an ti vele du tlat lo jin chuan chu mi te pahni chu kar cheve to taka chuan lu tirin a phur chhuak dai chak deuh deuh chuan a tlan kwal puya chu mi te pahni chuan an hlau hle atopa chuan school a an let le a jin chuan a ayana sa a shema tum le lain ki makhana lo dang ve tlat mai bong chuan kim chu engwanga miswal te khalo chan nge ani azo chuan kim chuan boina chu apun nun zwalanga kaskal theilavin an om alo hlau hi alo ni chuti lain miswal te pahni chuan gang leader la deuh guan chu mu an du a school chang chuan chwaru kan tum bonga chuan lo sha in an chwaruk theinan chuan alo pui ve zai an lama chang ang tak chuan omin gang leader an hu na po chuan azui ve zel bok chumi hnu chuan an pathumin school a chuan an kirle jina class lo la mek chu ngei om takin an bachong khum bok chuta class a chuan gang leader chu bike ne na ron tlan lut engdang ma soilovin jin chu amala inswal puya aron chaw ngal bok an pani chuan Zirlai te ma chuan an inswal ngal reilote a jin zok chu chhuata atluta tlat mai Zirlai ho chu an lomin guan na minglamin an lo outdoor dur guana po chu in ti thei hle in engtika ma jin te tim chuan an school chu an thunun ngai lo tur thu a soi ve bok ma se jin chu kut bengin aron thole alo ne lo dervel mai chu ni in chuta an han in be le chu guana chuan a ne ta lo hle mai atira changa jin tumber chu gang leader guana man chu alo ni shima ama awang chuan school no pangte chu tharum thona lam an war ni in a shiani chutia a hne hnu chuan jin chuan chein la phuar hloma anaute ho bula avada gang member 10 an leader an mu vele chuan chan tumin jin chu an ron be ngal ma se jin chuan ol samte in alo hne le vek Zirlai ten an lo mu chuan makan ti in chutiang renga in swal thiam chu an la mungai lo jin chu an hlau ta hle bok
chuta chingchi in ngai daman dil ngal ma se jin chuan ama ni lovin an ti du da chin kimat chu ngai dam dil turinati chuta miswal te chuan kim chu akia wanin ngai daman dil kim chuan chu tiang thila thleng chu makati in hunrei tak nuwa ama chan puitu anei ve ta chu alomin achap ta hial bok chuta jin chuan no pangjong jong hena chuan lekhazir indu lawani chuan school in chwa san thei ma se midang zirna ti boy tu ni turingot chuan school kal to su ti in azil ve bok chuti chuan chulai school boy na chu an chingfel le thei ta ni an mission an ti hlodin nu chuan jin le bunga te chu Ministry of Education a report te an va pe chun zuma chu mizan chuan jin chu ama te in a ina chuan kho har takina chu ama a anupui thalak in tar chu a thlir bok lotling ma sela aril ruwa chuan natnatam takapaya anupui thita chu angai hle bok hunkal to lo langin jin anupui chu Zirtirtu thatta kani a jin chuan a hnakal ma in skula a thla zia chin a school thona chuan no pangswal tak tak po anom ve jin chuan chung holaka chuan film khur turina cha chin ma se anupui chuan Zirtirtu in no pang hlau chu Thil dikani lo thuina chang mai zel ma se a student pakhat chuan avitlum ta dai mai chu ayarun thlak jok chu twal that tu chu kotin kumli cha tang turina shem chu ani jin chu aril ruana in ril rufim po apulei theilo chuti lai chuan tuna education minister hi election atana lo in bua sai mek lai ni in jin chu a hnem na sa hle a atlingani phut chuan skula chu tiang thil thleng chu ati top nan special organization adin tur thu da chu alo tiamani jina nupui chu minister fanu chu alo ni reng boka athil ti tur chu afanu sha jengna turani don thuwa soibok atuka chuan jin chuan minister chu va mu in an mission dot le tur chu awazot soi hauna nein Zirtirtu pakhat ama nun na lata chu chuin a school thona chuan Zirlai me chelar tak pakhat yeri ti chu omin social media po alar hle chu nu chuan an Zirtirtu chu alaka moilo taka che angin alo soya chu wanga Zirtirtu chuan ama nun na la hi alo ni yeri chu an klasami zong zong chuan an tlonin a chian ni chu an tum vek yeri chu a live de urang china class an lak lai te po chuan a live reng tho zirna chu angai puimo ve vak lo nikhat chu Zirtirtu chuan phone chu chu sakin an Zirlai chu ngai sak turina haw yeri chu a thinjim hle a video lem mangin an Zirtirtu chuan kuta thlak angin social media chuan a post chuai chuai chu an sar pakhat chuan lo mu in yeri chu do choi to lo turina lo haw ve chuta yeri chuan an sarin moilo taka a khoi thu chu social media chuan a post le chu thil chuan ngai bena hlo hle a an sar chu mipui ta chuan an demron luai mai anupui ngei po in aring zo to lo chungte awang chuan an sar chuan anun na alo lata mai hi alo ni chung zong minister le jinin an shat nu chuan chu school chu an kal le na turatan an thlang ta chat atuka chuan chu skula chuan an sar thita ai o tur meiche pakat chu alo kal ngal an miss thar chuan in hmesha tirna tenein no pang ho chuan zo na om ang lau tak takan zo baka ti za chu an tum hle meiche pakhat chuan makeup awanga a hmel chu langdang ani arin thule plastic surgery atiam ti te chu azot chu baka athalak lui en tir tur da chuan ala ti ta cheu ithalak lui kan mudu ti in no pang ho chu an out a dual yeri chuan life in thil thleng chu alo tilang le vek bok mi chuan okidam da pin a life chu ti top turinati ma se yeri chuan athu soi chu enga ma angai lo chuta yeri phone ken lai chu pet thak sakin chhuada chuan atlake ngal no pangte chu an ngoi ta chap mai chuta an mi chuan minla shi chiang lo ni mai thei ke hi hanrim kani a student protection task force ami kani bok nung changmoi Zirtirtu chewin kalau kal bokani tuna changchuan tu manza lo takin min chang le to suang cheu he classroom a hi chuan ka thu ber ati ta ngat chumi nu chuan Zirlai te phone chu alak sak vek bok
chuti lain jin pon skula zirtirtu te chu lo va mu in an zirlai no pangte zinga thilmoi lo le thalo tak ti chin te chu report lo ziak lang turin ati principal chuan an no pangte chu nungchang moi takan ni ba ka boina an siam ngai lo thu alo soi ve tlat jin chuan puitling ten no pangan lo tlat chuan an society chuan a chat puyang ti soin no pang om chadu lo thil ti te chu zep ho lo wa ziaka lo submit turin ati bok hanrim pon no pang swal deuh ho chu tua zora chuan alo shem ve mol mol jin ne na ning mu chuan a tho chat thu alo shil atu ka chuan hanrim chuan class an le dona ma se classroom chu balati hle anwaya an classroom chu ti fai ngal turin ati hanrim chuan jin chu mu in miss jungi omdan chu adik lo riawa asha thu le riru ha na ane ni arin thu da chu alo shil jin chuan lo lungai lo tura shilin miss jung chu a fala abyak tur thu a soibok hanrim le anti mami bong chuan no pang ho social media account te chu chuin engthil nge an post thin ti te chu an jong chuak vek atuka hanrim chuan no pang te thil ti zong zong chu print in class a chuan a keng hanrim chuan an thil ti awang chuan Hremna an hmu tur thu a soibok chuti lain miss jungero chuan shiomati hmel hle thung miss jungi private photo le video ano pang haulai ni om tak tak te chu no pang chen khatin an lo the dar chiam awangin aril ru a ha hle alo ni miss jung chuan ban na thelu mai tum hial ma se a tho puinu chuan meidong lawati sham sham turin lo fui ve atuka chuan jin chuan a farin miss jung chu a kom theita hlo miss jung chuan a thil ton te chu shilin mi zong zong in miswal taka an ngai to thu te chu asoi jin chuan anu pui thita chungchang te chu shilin ama an suisel na tam tak chu amma se zirlai thin khatin an support na le alaman chang ti an comment na te chu jin chuan a mu miss jungin chu thila chhiar chuan amit tuya thla zoi zoi mai atuka chuan miss jung chuan inring tok tak chungin class chu alak chhunzom le a hma ai ma in a strict to no pang om chadu lo te chu a shem hmya to a abik takin yeri thinrim chuan zana chuan a account a miss jung soi chat na chu post le atum ma se mak de win account a athil post zong zong chu abo vek chung chu jina te team thil ti chu ani yeri thinrim chu miss jungi te ina avakal chuta miss jung chu chemte nen be mai atuma ma se thil poi takati ma in hanrim le jin te chu an lo thleng ve hlo yeri chuan ti thei anei ta lo minister pun press conference nei le in soyan girls school a boina chu chin felani to thu soin hetyang hian ma an lak chunzom zel tur thu a soibok chuti lain opposition party te chuan press conference lo nei vele in education minister Thil ti dan chu an social na se hle thung Zirtirtu le no pang ve him tak tak ai chuan a fanu thita phuba alak na ni thu te chu an soi chu thil chu hanjim pon lo en ve in makati in thudi kaniem ti chu a she chak hle chumi nu chuan minister hawin meeting an nei le ngala an next target tur chu an soi ho le Chukmyang Foreign Language High School chu school chale lar tak mai ani a ma se zirlai pakhat chuan a zirtirtu chu kuta thak tlat mai chu thila wang chuan chu school chu chhuile an tum atuka chuan school nuam le lian zeta chuan an vakal bonga chuan school chungchang chu hanrim shilin kuthak twar tu teacher chion wanga school chu larle mingcha ani thute zirlai te pun a zirtirna awanga zirna sang zo ka anin ziatlin thei thu da chu soin afak hle jin chuan teacher chion chu mu in angai san thu da chu shilin thil thleng chungchang chu azot bok teacher chion chuan engwanga no pang chuan kuthlak nge ani a shat bik lo thu bak chu soi tur nei lo jin chuan no pang te fuinan eng thu nge soi chhin ati chuan teacher chion chuan an ma ni in ring tok tur le an thiam na le theina a in ngat tura ati chin thu chu asoi chu chuan jin chu ati lom hle chuti lain hanrim pon zirtirtu kuthak tu no pang chu thu alo zot ve bok no pang chu a thinrim hlura thudik po shil cheila min oi sak chuang lawang idu du tiro dule min hnot chuak ola min man ti ro poi ka ti lo alo ti mak mai
Jin pon teacher chuan a Zirlai naupang pakhat chu lo kom ve le in chu nu chuan teacher chuan chu mi fel le taima tak naupang tana thahnem ngai em mai ani ba ka a Zirlai ten hlotlin na an chan pon alumpui berber ani chin thu te chu asoi chuti lain bonga chuan hanrim bula teacher chuan a kutlak tu naupang kha an skula Zirlai thiam thei ber ani thu alo shil ve le tlat hanrim chuan naupang chu a bele tange nge engwanga ani ang naupang thiam thei takin Zirtirtu fel le za kai ber kut thange ani chu azot le a naupang chuan a chang du chuang lo ma se tharum ne na an dop le deuh chuan chhadeuin a shil ve ta sham naupang chuan teacher chuanin an chung ko restaurant atlo hnuwa mi puisha ta an dor chu dan lawang kalpui ani thu soin alo soi sel na salea chuwang chuan an dor chuan khar hia langai thu soin sunglama harsat na an to pha na sa hle tuition po achul san thule private tutor an lak saka chu po an sar chuan a tutor chu lo mu in lo zirtir to lo tura ati thu de chu asoi ta tlat mai chuti lain jin pon teacher chuan chu alo kom ve le bok teacher chuan hion chu no panglu lul le om thawak du lo ani thu soin zirtir na apek lai pun glass atanga chwa dai te achin thu chu alo soi jin po chuan Zirtirtu pa thu soi chu a oi mak ni na lang jin chu hanrim chuan mu in engwanga Zirtirtu pa thu soi cha chungai thlangi ani te chu zotin thuti kan hailan nan chuan tu lam ve ve po chu an bel chiana ngai thu de chu asoi jin chuan thutlung na siam chu man mo waka ngai lo thu a changin an la chui don ani mel chuti lain team member ami bonga chuan private academy no pang ho kalchina chu ava chui chiang chu the tutor chu va mu in teacher chuan ne na chu tutor in mel sha dan te le tho ho dan te chu ava she chhuak jin chuan teacher chion chu mole in a thil ti dan zong zong a sha chwa to thu so in teacher chuan private academy a no pangkal te result chu alo ti dang lam chin ani mi house tak nu le pa te chuan an fa te rank sang an nei theinan teacher chu poisa an pe china no pang re thei deuh te chu an rank ka nyam ta duai chin ani chung thila shat nu chuan teacher chion chulung oilo takin akal nal teacher chuan nu house tak mai afanu rank sang tak nei tir du chu a mule chu nu chuan afanu chu rank sang ber nei tir du thu soin teacher chion po chuan in ring tok takin adu ang thil chu ati sak tur thu alo shil chuti lain hanrim chuan jin chu alo ring hlei thei to lo anu pui kha student in na tha awang khan tuna an thil chuya po hian jin chuan Zirtirtu pa lam achang deuh tlatina sha ani ma se bonga chuan jin chu arin tlat thu a soi ve thung ma se thil mak deuh a thleng tlat mai police lokalin jin le hanrim chu anron man an thu nei na mang swal angin an pu ani education minister thleng chuan an man 5 vek an rama po chuan alar ngal hle chuti lain teacher chion pon nu house deuh khawa mule in afani zirtu question ava peche umai minister chuan man vela om chun bonga chu until chui lai chu aru kalo chui chun zom zel turinati school exam hun chu lo thlengin teacher chuan no pang aru ka zirtu rashil kha chata ka ti turina cha minister le jin te po kota in lanin until ti chu afanu thita phubalak na atana anti mai ani ti nan pu tlat chuti lain teacher chuan exam question chu adang dai ti amu chuak amang ang ngal hle classroom a chuan avakal le ringot exam chu vati to patum ma se jin lo langin thudi karon soi an team chuan question paper chu an thak danglam thu soin teacher chuan thil ti dan zong chu aron puang 5 vek jin chuan teacher chuan kut thak tu hian kha mu in ithu soi te kha adik veke iti chhaletuk ti thu a shi chuan hian chu alom hle minister po chuan an pu na te chu alo in soi fia thei hlau mi puite ma chuan mi hausanu le paten Zirtirtu te an tham dan te chu soin chu tiang ti ho chu an hning nen lam apuang 5 vek athu soi toplama chuan eng anga thil ti theile hausa po ni ula in thil swal ti chu kan ron jong chhuak zel do na ti bok jin te team chuan an mission chu an ti hlo tling le chiang hle hion po khan an team chu lom thu a shil mol
teacher chion po chu a thil ti awang chuan manani tabuk sin dot lia chuan Hyunjung Elementary School a thok choi lo langin anu ta na lekhan hnung nu chia in anu na la ka lo tum ma se ain o hlum ma in hanrim lo thleng hlawa aron chan man hanrim chuan in hmel sha tirna nein ERPB ta na thokani thu te chu asoi hanrim chuan ERPB chuan elementary teachers te tan program abuat site thu soin kal ngei turina sombok Miss Choi po chu avakal tangeya hanrim chuan ERPB chuan aril rulam hrisel na ngai poimo tura andu thu soin school chang chuan cholan pekri thu ashil choi nu chu ERPB officer lowakalin jin hena chuan afan nu chuan mani inti hlum du na rel ru apuchin thu soin pui turin alowange nani hanrim chuan choi chu in an kol chatura shilin a ai o turpo anlak felto thu asoibok atuka chuan Zirtirtu thar chu choi aya avakal tudang nilovin jin naloni class alu phata chang chuan no pang Zirtir chu a har sadon riawin asia anbeng chengin an tlan kwal chen boxi athu soipo tu manan ngai thalo chuta no pang pakhat chuan azun chwa thu soin jin chuan man mo de wina chwa puya class an le chuan midang po chuan an zun chwa thu an lo soiwe je chutiang chuan abuai char chara atopa phei chuan a thin rim in sum zo lovin no pang pakhat chu avin ngek no pang chu a chap ngal char char jin chuan thlemin ain fiam pui taringot no pang dang tela chuan an lo du vele sup school ban meu chuan jin chu a chaw ta hle a sofa mu in anupui ne na an thalak chu a thlir wong hun kal to lo langin Miss Choi school a tho chan ni lo langin no pang le nu le pa de chu in hmel sha tir na nein a lo lom thiam hle no pang te chu amal malin an hminga soi tir bok no pang pakhat Eugene nu chuan an ba na chuan Miss Choi chu a phone number adila Miss Choi po chuan a pe ve mai bok chumi nu lok chuan Eugene nu chuan lo texin Eugene chu no pangjak zum takani thu soi masa in voina Eugene ibyak dan khagadu lo iokia sang ma ti angreng chu aron soi zom choi po chuan ngai dam dilin alo film khur to tur thu a soi bok atuka chuan Miss Choi chuan Eugene chu thil ti turin ti ma se Eugene chu a chap ringot chumi nu loka choi chuan message dong le ngalin Eugene nu bokani ka fapa hi a chian te ma zona lo zo to su ti angreng chu ani a fapa en kol dan tur thleng chuan a ron shil chin chu tiang message adon tak renga chuan Miss Choi mental health po a effect le nikhat chu Eugene nu hne na chang chuan complain dong le in tun chum chu Miss Choi IGA an thalak po swang chu ani a Zirlai te nen an thalak mai chu ania ma se aron soi se le tho a IG account chu engtin nge alo zon chuang ti ngai to in a thin rim hle ma se lo sha thiaman hekin a IG account chu delete no pangpo chu thazo ka enkol mai turin lo shil dai chu mini chuan mi tuitla chungina ho a IG account po chu a delete zui a journal a chuan a delete chan te chu a ziak vek bok atuka chuan ati dan chu thlakin ma taka school kala classroom te chu no pangte mitla le nuam ti dan tur berin an cheibok Eugene po chu afala komin ti tlang nel chu atum ta deu bik zoi in Eugene po chuan school chu nuamati in Zirlai dang tinen po anin kom thei viau to nikhat anin fiam chu Eugene le no pang pakhat chu anin ti boy tatlat mai Eugene chuan no pang chu atoi scan lai chuan alo chu chu ni in choi chuan hau shep chu adua ma se anu ti dan chinte angai toiletin angam le ngang lo atuka chuan no pang pahni tanu chu kawin anfa te in ti buai chung chang chu soi puetum ma se Eugene nu chu alung oi lo hle a ngai dam po adil du lo afapa chu buana siam tu zok ni ma se athiam lo zo kan ni ti chu apom du tlat lo achong kam amoi lovin no pang pakhat nu zok chu inswal pui mai du khopina om chumin hu chuan Eugene nu le Miss Choi chu restaurant pakhata in mu in afapa chu achan hle a Miss Choi chu an khum shep mai achong rin ema wangin chulai muna om ve te po chuan an shevek Miss Choi chu azak hle bok chu mai po du tok lovin
Eugene anu chuan phone call ten avo chunzom char. Naupang pakhat zawk nu pawh khan run bia in ani pawh chuan arun an khum char. Miss Joy chuan adin hmun chu hriawmati in zan pawh amu tha thei ngai lo. A hriawmna tizual turin Eugene anu chuan a ina te alakal chil ta zela dan anga complaint da file tur thu de chuan ala vo zui. Atuka chuan Eugene pa chu skula lokalin a fapa chu class atangin dim lo zatin ron pot chuak. Naupang dang te chu an hlo awangin nan lo chap bok. Eugene anu chuan Miss Joy chu ron mu in police nena an report to thu ron shil. Miss Joy chu police ten thu te an zot fi a chung chu social media alo dar chak hle bok. Elementary school teacher in naupang ati du da chin ti ang zong chuan mi te chuan an lecture zui. Chu tiang ani awang chuan an skula naupang te chu an no le pa ten la chuakin school danga an kaltir mak mai. Chung Thil zong te awang chuan Miss Joy chuan dam a thalhel to lo ani. ERPB team te pun atir te atanga Thil dan chu chuin evidence tur te an la khom ve mek bok. Jin pun Miss Joy naupang te zirtir chin ho chu enkol chunzomin Eugene chu assignment a pe bok. Eugene anu chu skula local le vatin Jin hena chuan a fapa chu in lamati tur chi engma lo pe to lo turin a vashil. Jin po chuan thatakin alo dong song ma se phubalak chu atum hle thung. Jin chuan Miss Joy chunga atyang khan tilet ve in engemaw hleka Eugene anu chu a khol chen mai a fapa chu engtin nge a en kolang ti vel zo na chi sang zo jeng bok. Zanbut nuwa te po a khol zela a topa chuan Eugene anu chuan aning ta hle. Skula chuan vakal le in Jin chu a an khum chiama lo khol chen to lo turin a shil. A pasal thlengin alung oi to lo thu te chu a soi bok. Jin chuan ala du tok te ulo Eugene pa office a te vakalin mi zong mulain chu pa ke a chuan wanin ngai dam te adil chu ba ka a hna atanga chawtir lo tur te chuan angen vel. A tho pui te pun makti de winan lo thlira Eugene pa chu azak hle thung. Eugene pa ina a ho nu chuan anu pui chu a hau shepa anu pa chuan anin hnial bap mai Eugene pun alo mureng. Atuka chuan Eugene anu chu skula vakalin Jin laka chuan complain ava the lut. Ma se tun chuma chuan athu soi chu an lo ngai poimo vak lo. Complain na du ani chuan ERPB ne na kalmai turin na lo shil. Eugene anu chu athin jim hle a class a chuan valutin Eugene chu avakai chuak dor. Jin chuan Eugene anu laka chuan complain na lo the lut jok dai. Eugene chu adu lo chung ti luina in class atanga alak chwa thu chu asoi chu Thil chu no pangdang nu le pa te pon lo she thwain Eugene anu chu an soi ru sep mai. Eugene anu chuan Miss Joy book chu vakhol le in ma se tun chum chu alo chang lo. Miss Joy te na chuan avakal le ta tho ma se avathlen chuan Jin book chu alo om le. Jin chuan a om dana wanga Miss Joy torna satsia te chu alo shil mol. Chu ti lain Eugene le Miss Joy te chu skula an lo in hu. Eugene chuan Miss Joy chu mu adu wangani. Eugene chuan kanu in ichunga athil ti awang khan apoi ka tilituk kanu hian min mangai lawa min hozokin kasha ti thu te chu asoi reu. Miss Joy chuan anu thil ti chu thil dik ni lo ma se anu chuan a mangai thu shilin alo hnem ve thung. Chutia anin belai chu Jin le Eugene anu chuan an lo en reng bok. Chutiang taka afapa in Miss Joy angai na mu chuan Eugene anu chu in thiam lo na hlirin a khatto. Athil ti khan Miss Joy mai ni lovin afapa po alo tin a hle ti chu a she chuak bok. Eugene anu le pa te chu kota shwai ni in Miss Joy an vo na message te an puna diklo zong chu hailan ni in Eugene anu le pa te chu danin an phu tok shemna apeta bok. Minister pun press conference nei le in ERPB poimo na te chu asoinon le tu pu in harsana an tok ani chuan ERPB ne na thlenwat turin atibok. Miss Joy pun a hna chunzom le in no pangte nen hlim takin anin hmule theita.
zan khat chu ERPB team te chuan mi parui chen khatin hmeichhe pakhat adu lo chung kara an hruai lut chu an hmu chuta chak takin an tlan bawk jin te chuan an zui vat ding tura an ti po chuan chung zirlai te chu an phur so te moti tur an ni thil tam tak an sut siat ba ka khongalo om mi pui te chu an su teu thei hle chhian nan sa zo ka thlen ma in ERPB te chuan an dang thei sha mani chung zirlai te chu police station a shwai ni in meichha po chu zona an zot bok ma se mi pa hau chuan an lo vo mana wangin meichha chuan engtin ma an ti lo thu le a chian te an ni thu a soitlat mi pa hau la chuan kumtling lo an ni na chu an lo mangchang kai ve buk nen police te pon engtin ma ti lovin an chwale ma se chu tia an chwale hnu po chuan buaina siam le in mi kar chu an cheirangin an ti sia sak nual mai ERPB team le minister te chuan an lo mu bok minister chuan chung ho chu an boi pui le turatan ada Hmiah bok Zirlai no pang political na school chu Hyunjin middle school ni in jin chuan no pang te chu awa mu hanrim pon no pang dang te chu komin chung ho chungchang chu azot ma se tu ma chuan an soi chengam lova an hmeichhe hruai Hyunjin omna an zo po chuan engma an siat lo thu an soi zel hanrim le bong chuan mi pa pali te chu zui ru in an chui ru char char chuta thil mu chhuakin mani jana meiche pakhat an hruai kha lukara an lo thuk ru chu an mu chhuak nol mai chu nu chu Hyunjin ni in atak sa chu aduk na sa in soi sakna hnu ma atam hle bok hanrim te chuan hun him lama hruain zona an zot mol mol ma se Hyunjin chu achong du tlat lo hanrim chuan a bek chu chek sakin pil sa mu cheu mai eng pils nge ni azo chuan Hyunjin chuan engkim a shil ta vek he skula alu tir hian no pangdang te chuan mel tha an ti thei hle a chan te chuan tlema a cher de huna phei chuan K-pop idol ani thei hial an jin thu te an shil chin Hyunjin po chuan cher chu a chak ta hle a ni khat chu a classmate pakhat chuan pils ko mu in cherna atta na thatta ka ni thu shilin damdoi chu tui botola chuan a thuna Hyunjin chu a intir bok chumi ni atang chuan pils pe tu jiyang chuan a peruta zia ma se damdoi man chu ati to chho hle Hyunjin damdoi tel lawa a om theilo hnu phei chuan ati to le zwal sot Hyunjin chuan leina tur anei reng thei ta lo poisa pilawa damdoi la ka dil ni chuan ji unga chuan ti dan tur lo shilin damdoi chu a chian dang te le an class me chi ho zor ve turin lo ti Hyunjin chuan an soi anga ti in damdoi po a thlonin nei thei ta reng ani ma se athil ti la om zia chu she chhuak vatin bansan chu atum ma se ati du to lo ti an sha chuan ji unga le a chan te chuan an soi sata chin ani Hyunjin chuan police ne na a report ta top ma se kumtling lawan ni awangin reilote chawan mana an chwale dai skula po pa ngai takin an ron kal le tho chumi atang phei chuan Hyunjin chu amalin chan po anei lo ji ung te la chuan ama ayana sa in an ti du da zwal bok Hyunjin chuan tu man chung ho chu Hremna an petak tak ngai lo awangin a beidon thu te chu asoi hanrim chuan ERPB te chuan thil swal ti tu te chu Hremna an pek ngei don thu soin a hnem bok hanrim chu thinrim setin an classroom a chuan avalut jin lo om hna chuan mi pa pali ten drugs an thra ruk chin thu chu avasoi chung mi pali te la chu an jam lo hle a nui sang chungin enge in ti theivak in du le min man ula kumtling lo kan ni hi an la ti vel jin chuan an uikol tak chu chung mi pali te chu a ti shep chumi hnu chuan juvenile rehabilitation center miswal kumtling lo ho dana a shwain an da lut ve an phone chu lak sak ni in an lu po an me kol sak vek form in ang an havek buka an ni veng tur chuan hanrim chu a ta bok mi pali te chuan hanrim chu chain in swal puya te chuan an som ma se hanrim jok chuan a khoi ta shep mai chulai huna chuan ni chwa ma a kai tho thin ni in toilet te anti fai tir chin bok
chu mai ba ka physical training po an nei thin ani chulai hmuna tang ve then khat chu miswal tak tak tual that te an ni hlom mi pali te po chuan an hlau ru hle ni khat thleng an sil chu an tan pui zinga do ve mel ber an ngai chu ti buain an lo khoi shep ma se jin chuan an mi khoi chu miswal torot takani thu soin skula ama buli chin tu te chu atha vek thu soi chu thilan sia nu chuan an hlau ta hle a an mu apiang chuan pe hel dan tur ngutan zong chin ni khat chu an soi sakpa khan chem te ala ru an mutatlat an ma ni be inana a man chu an jing ngala an hlau hle gard ne na report an tum lai chuan chu pa chuan lo mu in engma an soi ngam lo chuta chu pa chuan a chem te nen chuan vo zuin helai muna inom chung hi chu intan mangchia ka chantir do na ti mia mai chuti lain center kota chuan mi pali tenu le pa ba ka mi chen kha chu lung oilo na lan tirin an lo au dual dual minister local po chu an lo an kum chiam bok a thil ti dan chu anun ron thu te an lo soi chuwang chuan minister chuan an fa te chu mu tira lo phal sak bok an fa te lukol vek le form ha an mu cha chu an thin rim zual sot minister chu anan khum le hlak hlak ma se jin chuan an fa te drugs trial chin chu mu in an ti swa zong zong po kim chang takin evidence ne na mu thlap bok minister chuan nun kong dik an zo nana shem chawan ni thu alo soi ve bok chuta mi pali te chuan chapin ngai da mandir ma se minister chuan keini lovin anunin ti chat sak vek me chene na khan dil ro u ati ve thung chuta yunjin kha anron shwaya chap chungin ngai dam chu an lo dil yunjin chuan rin lo tak main engtika ma ka ngai dam ngai lawang cheu kanun kha mangchia angmaya in chantir ni rilruna de winati minister chuan nu le patne na chuan an fa te chu an chwa tir theiri lo thu a shil bok sin dot lia chuan ERPB team chuan minister hawin meeting an lo nei le mek chuti lai chuan papakha chu an office a chuan mangang takin aron luta an chan puina aron ngen a buaina chu an lo zot fiawat chu pa chuan a fapa in gambling a Zirltu soin a office ka line phone call adonga a fapa poisa bat an lo dil thu soin ina a ho nu chuan a fapa chu an zo chiang a fapa chuan online games a khela changa poisa tu char ni thu soin 85 million zetalo ba manani an thei ang anga poisa ba churu sakin voi khatma ti to lo turin an cha bok an fapa po chuan thu tiamin ati to lo tu thu a shil ve bok ma se an fapa chuan angai te bokin games chu khel le in ba lo nei le cheu mai chuta ama chu atlan bodai boksi abarul na tur po chu poisa an nei to lo thu soi bok minister chuan an thei top an chwa tur thu alo shil atu ka chuan ERPB team ami bonga chu Nagwan High School a chuan transfer student tangin avakal ngal ani khatna achang chuan bong chuan poisa thapa online na game scale an a chil zia chu avashe ngal chumini chuan an class ami pakhat chuan poisa tam taka hlo chhuak la umai class ami zong zong chu achi tur thu asoi bok thilan ei holai chuan bong po chu siang bin chuan a referral code manga khelve tur chuan lo som poisa hlona olsam takani thu soin bong po chu aphur ve mel hle chumi zan chuan bonga chuan games chu khelve chanin atira chuan achak thei hle a nuam po ati man viau ma se a khel reitel tela achak lo ta zel mai ani po chuan ban san zai a rel theilo tlaiwar thakin a khela poisa tam taka chan bok atu ka skulava kalle po chu angui ngai mai siang bin bok chuan chansin lo zotin poisa achan cheu ti ashatin beidong lo tura fuin poisa puk na tur asha thu da chu alo soi anu phone number cha pe in poisa chu apuk ve tange nge atu ka chuan a thopui te bula a poisa chan dan le mi poisa apuk thu da chu chapui chungina washil chuti lain hanrim chu bonga poisa puk tu da chuan an lo khol ve bok
bong chuan anu angin alo soi hi ani hanrim chuan poisa anei lo thu soin a fapa chu andu anga ti mai turin a shil anrin ain thil chu a serious dai ti an chithiam ta atuka chuan angai te in bonga chu skula an kaltir le hanrim chuan gate bula lo ngakin miswal te an lo kalem ti chu a thli thlai reng ma se arila cham em awangin abula dor te a chuan ei tura leizok chulai karlek chuan bonga chu alo bo mandai bonga chu apoi sapukna te chuan an lo hruai dai chuni in ama chau chu anilawa an skulami games awanga poisa puk ho po chu an telve miswal te chuan meiche pahni chu an barul nan dorami poisa an ruktir chumi hnu chuan an ni chu an chhuale sham hanrim po chu ain thiam lovin shi omalo ti ve hle bonga ve thung chu mun pakhata shwain ta chuan computer mangin na an thotir thung bonga chuan computer lam na chu alo thiam hle a chu wang chuan an tan po achangkai hle ei tur tui hnai tak tak te pe in midang om ve te ai chuan an duat big book chuti lain hanrim pon bonga poisa puk tur ron sak tu siang bin khawa shwain ani po chu vona atto awangin midang te chu games khel turin alo som thin ani anena chang chuan miswal te omna chu an sha chwa thei pha hlo bok ERPB team te chu chulai hmuna chuan vakal vatin miswal te nen po anin swal shep mai ma se jin chuan chung ho chu a hne vek atopa chuan bonga po chu himdam takin an hule a ERPB puina rondil tu fapa po chu chan chwa ani bok atuka chuan puina rondil tu khan minister churon mu in lom thu aron shil mol minister chuan pachhale huai sen tak ani thu alo shil ve bok sin dot le a chuan siangyon high school a Zirlai no pangte lo langin exam an lo nei mek Zirlai pakhat hian min chu a oma nuam lawin a hnara ron thi bok damdoi ina shwai ngal ni in anu ina ron mu chuan damdoi engemaw hi a eitir sok soka exam chu beisun zom turin a ron ti hian min pon exam chu a chhun zom le chuta ERPB team te chu lo kalin Zirlai te du drugs an TM ti shat nan urine testing an ron nei tir don ani ma se hian min anu chuan nu le padang te ko khomin chu tyang thil chu an du lo thu an lo soina sa jin chuan damdoi la om tak te an lo TM ti shat nan apoi mo thu te chu a shil chuti chungpo chuan an ngai dan chu ani chuang lo chuta jin chuan test nei du lo piang te chuan Hremna an to tur thu a shil Hmiah chuti lain education minister melma chuan Zirlai no pang juvenile detention center a om alova mule a minister le ERPB team da bonan engemaw tak ti atumani hmel sin dot le a chuan hun kal to lo langin hian minanu chuan a fapa in exam a pass lo awanga medical college a azir ve theidon lo thu a sha chuan alung oi lo hle a atana athon satzia te le a in sen na satzia te chu a shil mol hian min chuan chan ngai na po a shilo chumi hnuwa chang chuan anu chuan le khazir turin anur na sa zwala a le khazir te po a in thareng zel hian min anu chuan a thian pakhat mu in chunu chuan SNU a hian min alu theinan chuan thuron lo pe in anu po chuan hian min chu private tutor a roi sakle ma se chumi hnu po chuan hian min chuan result thatak ala nei thei chuang lo anu chuan a thian dang mule in chunu chuan drugs chikhat ru ti chak theile thiam sa te sha jeng theitir tu chu alo ko mu hian min chuan damdoi chu e chanin a result pun ma a son phatlat chu wang chuan anu chuan chu aya damdoi chale chak jok chu azong kwal na sa hle chuta mi pakhat ne na changin damdoi chak jok chu lein hian min chu a e tir le hian min a po chuan a ma a in result chazok anei le tlat anu chu alom hle tun hun lo langin ERPB team te chuan Zirlai te zun test result kha lo she to in hian min chuan damdoi chak taka 80 chu an lo she chhuak to a an ina an vakal ngal ma se kong ka chu an lo hong du lo
chu wang chuan tukwer dar thalang ti chia in an lut ta tho hian min chu damdo ina shwain anu ero akal ve an phal lo thung jin chuan adam doi pek chin chu a that lo zia te soin a fa panun chu ati shi om thu te a thi pha thei tu te chu a shil ma se hian min anu chuan a fa pa chu doctor ani theinan lekha zirna sadangai thu te chu ala soi zel chuta jin chuan doctor ni du viau te chuan nangman lekha chu zirla ni tumro ati mak jin chuan du tok mai lovin a fa pa hun na man tir dan chinang chuan hun mang ve turati in jin chuan medical school a ilu thei chuan I fa pa chu I mu theyang ati mak bok jin chuan a fa pa ati chin ang cha chuan ei tur po tlem te pe in mut tampo phallovin lekha zirchar turati a aveng reng bok chuti lain hian min po damdo ina enkol na chatak dongin alauzia sot le nikhat chu anu chuan aron mulol chuta po chuan lekha zir chungchang bok a soi le ma se hian min chuan tuna chang chuan ka du danin kanung to don nangpo idu danin nungro ative ta mak sin dot le a chuan education minister chuan press conference nei le in urine test an ne changin zirlai no pangtam takin damdoyan mang te an sha thu te chu puang nu le pa de le no pang de chu namdoi la om zia chu shilin amang chin te po an shemzel tur thu te exam an phal sak don lo thu te chu asoi jin lo langin hion me damdoi e chin chu alo en chiang expert chuan chu damdoi tharani lo thu le kumni thum liam ta changalar to ani thu te chu alo shil jin chuan chu damdoi phena chuan mithil ti thei tak tak anin nam noi aring ta mia bok sin dot le a chuan mi pui tam tak lung oi lo na lan tiran lo lang a chan po kumtling lawatwal that juvenile detention center om cho chu chwa zalen ani wangani cho chuan school azum le ngal mai boxia wangin mi pui de chuan an du lo hle cho chuan kumni liam ta khan an Zirtirtu walo thata chu wanga tang chu ani chu amitha chu education minister fanu jin anu pui ni bokha ani nge jin le minister te pu in cho chwa zalen ani ti chu an lo sheve to a ma se ti theiwa kan nei lo jin chuan cho chu skula chuan a thi thlai don ani cho chuan an class ami sianggu chu chian hau chen kha hian an ti du da chin ria vinashia chung hau chu an huang tawin zirlai dang te po an ti boy pe hle cho chu school ban nuwa tu ma om lo lain an class a chuan avakal chuta namdoi mum rui chi kha awa mulol atuka chuan rin lo tak main cho chuan ERPB team te chu awamu hanrimin alo mu chuan alo khoi chak zek ma se minister chuan an office chu tu tan po apan thei ani thu alo shil cho chuan complaint thelu adu thu soin zirlai chen khatin sianggu an buli chen ti chu asoi chumi nu chuan jin chu skula wa chui chiang turin kal ngal jin chuan cho ate class teacher chu wabia in class teacher chuan in ti du dana lam thil engma athlen ngai lo thu le thil pa ngai lo rin hlel tur po om lo thu lo shil jin chu beidong du lavin sianggu chu afalina mu a han chek vela engma hliama nei lo sianggu po chuan tu man an buli lo thu le a chan te an ni thu a soitlat sianggu chan ten local chuan jin chuan lo zot le ma se sianggu chuan a chan te chu a chan na samai tu manan buli lo thu chu chiang da vina soibok chumi nu chuan bongal chu zirlai anga in chein sianggu chan te ho games khelna chuan engemo shat tumina vakal ma se a me shat pakhatina lo mu awangin alem chan chu an sha chhuak chiang hle chu wang chuan hanrim chu in chei danglam vele in avakal vele anjinga an boss ve deu chi chu wabia in chi chuan alo chong khum shep ma se chu an tum dan sa ani chi o chu recording chumi mang chuan sianggu chu chi ang chuan an bia a gaming account le password te chu an she theita ani account chu hacking thil rin hlel om deu dewan mu chuak chu ba ka sianggu phone number chu eitur cha nan te
motor ho nan le poisa in thon kwal nan an hmangna sa ti chu an hmu chuak tel bawk thil chu a chiang ta kwar mai chi ti thian ho chuan sianggu phone number le account te hmang chuan thil chi sang an ti chin ba ka online ten thil an lo zuarin an shal chin bawk poisa ero sianggu chuan a chang ve ngai lo sianggu chu an hmang tangkai le ti chu a hriat to nikhat chu sianggu account atanga thil leitu pakhat chuan sianggu chu alo zong chuak sianggu chu bum mang ti na khoi shep mai atuka chuan sianggu chuan chia chu bia in poisa chu pekir le vek turin angen ma se chia chuan lo ngak mai ro minring to lewem ni alo di thung sianggu chu chutianga doi zep chu ani ngai big lo voi khat chu sianggu chuan anu sherin chia te ina an vakal ve a sianggu anu chuan chia thil ti dan te chu chia nu bula chuan a soi ma se chi chuan anaw mei chia chu sianggu chuan video moi lo deuh a thon chin thu a soi ve le sianggu chuan ati ani lo thu soi ve ma se tu manan oi lo chu wangin sianggu anu chu azak le a ngai dam te adil ta zokani tun chuma po chu bok chu chia chuan sianggu awaunan mang le in ka soi angai om lo chuan video kha I number mangin kan class a mei chi ho ka thon vekang atile sin dot le chuan sianggu chuma ni in riruna de wina lo chu chuta cho chuan lo hu in abula chu in a har sat na te chu ERPB team te hna thlen turati in kepo he team hi kumthum lam ta khan lo om to sela chu tiang thil kha kati bik lawang alo ti ve sup mai atuka chuan ERPB officer chuan an pani in an vakal tange ma se anin biak lain meiche pakhat lo lutin chi azok chuan sianggu laka chuan in ti du dana chungchanga complain a thelu thu aron soi tlat mai school chuan hearing nei turin chi le sianggu te chu kong halin chi a chu a in soi khongai thak thiamin sianggu ero a in soi fia thiam lo hle amma zok chu chi a de chian hawin an boli chin thu te a poisa an man sakna sat zia te chu soi ma se chi a de lawyer chuan evidence nen an pu na te chu a khing kha ne hle chu mai ba ka sianggu te zok chuan chi a chu compensation peturin an ti ta zok hearing zo nu chuan sianggu chu ama in lo chaple jin chuan lo mu in idikna chuan ngoi chu turani lo ti in ron zil akal son nu chuan sianggu chuan jin wa zuin chi a de chan hawin an ti dan chin zong chu a shil ta vek chu mai ba ka thudik achung te a shil ve pun tu manan oi saklo thu te a soi tel buk jin chuan ke man karing chi alom kan pui nge don che ti na hnem atuka chuan hanrim chu Zirlai no pang anga in chein chi ate skula chuan avakal chi ate chan ho chu hu in kum ne la tum ngal hle transfer student ani thu te chu shilin chi apon nel om de win lo bia bidanga ti chindan ang bukin manchang kai tum le ani hanjim po chuan engma she thiam lo le bum nuam deuh ang chuan le machang ve zel buk anuwa chuan a Netflix account te chu an dil ta hanjim chuan le kha a Netflix account mai ba ka gaming account le thil dang sang azia na chu ape chi ate chuan makan ti reuh hle hanjim chuan an phone chu en sak chewin an hack theinan link ada zeu bok chu vele bunga ten an phone chu an lo hack sak thei bok chu da chang chuan poisa an ruk dan te chu an che thei bok reilo te a chi a chuan account a chuan thil dik lo ti a she chuak wat hanrim chu ringlel ngalin skula vakalin class a chuan hanrim chi alo kut wathak ngal mai chutumin akora chuan awa cham ma se hanrim chuan alo khoilet shep mai chuta hanrim chuan min puiru ti in out the chiam Zirlai no pangdang te chu an lo cheu to buk nen hanrim chu lo thon mel de wa omin chia chu rap thak ti dewin an en ta chup mai chumi nu chuan skula chuan hearing an nei le hanrim chu wheelchair ne nat mel dewin an lo nor lut chia chuan ati der ti sha in alo nui lui chuta thinrim dewin engtin ma kuta thlak lo thu chu asoi
chuta hanrim chu vapo tho mai te chu atum ma se hanrim chuan thudik soin ERPBT mi ani thu le chia ti swal highland nana lemchang mai ani thu chu asoi chia thil ti dan zong zong te chu asoi chuak vek bok an dan zong zong chu cover vek ni in sianggu de nu fa chuan pona changin an lo en ve vek thudik shia ani to awang chuan an nu fa chuan an lo lom hle jin chuan chia chu chingchi a sianggu chunga idam dil turin ti chuta chia lawyer po chu hawin shereng chunga evidence lem siama chia apuya wang chuan Hremna amu dur thu a soibuk hearing zo chuan sianggu le anu chuan ERPB team te chu lom thu an shil mol chumi nu chuan cho pon jin te chu ron mu in athu soi an ngai thak sakawang le sianggu an puya wang chuan lom thu ron shil ve ma se jin chuan anu pui that tu ani miaw wangin abe chadu lem lo sin dot le a chuan chia chuan cho chu thinrim takawa mu in engkim chu ama awangani thu asoi tlat mai chuta thil ni na dik tak lo langin cho chuan chia chu alo fui kholo zo vek hini in complaint the lu te lawyer roi zong zong te po chu cho ashil anga alo ti vek zo khi alo ni cho chu alo la in siam thareng reng lova ERPB team te ti ming chat alo la tum char zok chu ni in chia chuan nangma awangin kanuna chevek ani hi ati le chuan cho chuan in chunga chang chuan anam thangal dai atuka chuan minister ama puitu khawa mu in chian ama inti hlumtuma building atanga azwan thak thu soin azwan thak ma a athu soi record te chu apebok voice recorder chuan chia chuan ERPB hian kanuna ti chevek ti thu chu alo soi minister chuan cho thil ti dan chu ashethiam ngal vek cho chu alo la in thak danglam lawa ala swal reng ti chu sha in ama po chu ahlau ruta hle ma se ti theidang ani lo wangin cho du dan ang chuan media ma a chuan chia thi ma a voice record te chu atlang zar chuta cho chu an school kota ERPB team du lo nalan tirin thuzia kengin alo reng jin chu skula chuan wakalin cho chu awabia ingthil nge ti tum chi a ati ngal thor cho chuan ERPB hi ti bogatum mole alo di sam et jin chuan damdoi pek chu mu in he thil wang hi ani em atile cho chuan inrin a in boina in tok na sa ang nang le inu pui kha in angot mai midang boina in lo in ro ve chen mai ala ti zui hun kal to lo langin jinin du pui thita ga yon khan cho chu Zirlai ni awangin boina to pun angai sak thei hle a geng laka te po chuan chanin nun kong dik zo turina pui china ni ma se ani na taka chuan cho chuan damdoi lo zwa china chu lo thil swal tam taka chuan alo in ro chin bok ni kha chu ga yani chuan cho be ka chuan damdoi pek tam tak chu amu chuak chumi nu chuan cho chuan ga yani chu aka hupnan avitlum ta dayani chung thu chuan jin chu ati thinrim tharle in sum zo lovin cho chu anek thruai Zirlai te pon makti nan lo thlir chup cho la chuan aphakar chwa in jirakia chuan chelin ngaidam te adivel chu thilawang chuan ERPB te chu an hming chhle a skula po chuan an kal an phaltalo chumi nuwa chang chuan cho le a chan te chuan damdoi chu an chalna sa hle a an school mai po ni lo school danga te po parcel in an thon chhuak buk an drama school tamzo ka chuan damdoi chu an peto ani Zirtirtu te po in an Zirlai ti omdan chu makan ti so hle Zirlai chen khat chuan lutna emo pumna emo chuan lamin class an chwa san ta fo bok ni khat chu sianggu chuan an parcel deliver chin chu damdoi ni ti a she chhuak ani po hian damdoi ni ti shilovin poisa mu nan alo deliver ve chinani jin chu message thonin thil soi tura nei thule in mu adu thu chu ashil ma se cho chuan athil ti chu lo she chhuakin an vozuya sianggu chuan jin hena chuan a mu le theilo tur thu chu ashil taringot
ERPB team te pon meeting nei le in minister chuan jin chu eng thil po thleng se in sum sham tur le chu akut thak to lo turina cha mol achan po opposition party lamin an thil ti apianga chuan rem chang an lo zon ve chin wangani chumi hnuwa minister chuan video wa ngen na siamin Zirtirtu te chu an no pang te chik tu le damdoi shal ruchin te chu an hne na lo shil zel turin angen Zirtirtu te chuan an lo thlo ple a Zirtirtu tam tak chuan ERPB te chu puyan tumani hanjim le bung te po school no pang anga lem chang le in damdoi shal le yani dan te chu an chui chiang chu te chang chuan thil poimo tak an shat bel Minister chuan press conference nei le in damdoi chu atak nge ina tilanga damdoi shal rukna a rin hlel ber chu chowa ani thua soibok chu press conference chu chole achan te pon an lo en ve wangin an damdoi te chu thukruin an bi rungal jin le achan te chu chowa kalna skula chuan man turin an vakal le Zirlai dang te chuan an lo lom hle a ma se so tu tom rukna an valu chuan tu ma an hulo parcel rockville bak sudam doi po an hu chuang lo chuta cabinet in lock chu an zinga pakhat chuan honatum le achunga chuan engemaw taka omaring jin chuan thangani kha ati man chok pakhat chuan alo hong man chuta damdoi chu alo leng chuai mai hanjim chuan a hi fu hle bok jin chuan tukvera chang chuan chole achan te chu azu hutabok chuta hanjim chuan jin hnena chuan ka thlok thei ti sha em ti pa in tukvera chang chuan azuang thla a cho achan te pahni chu azu del jin po lo thleng thlavatin cho chu atlan chezui hanjim chuan hemi te pahni hi chu ka kuta dala wa umzui wat jo alauti ma se adam do hi plu kha aruina sat e mawangin mi papahni te chu ahne ozong lo mai an soi sajok ta shep ma se bunga chuan man ruanen aron pui ve te mial tu ma ku thak ve ngai lo ni ma se rin lo dewin hanjimitan chuan aron hne vek mai jin pon cho chu awanang ching to ma se achan te tam tak phena chuan abiru tlat jin chuan vakal nain ama lo khoi tu piang te chu alo tukzal mia man ruwa te chu mangve ma se jin chuan aku chau pon a hne hle an vai chuan chhuata an let pheng phung chuta cho chia chu abang ta cho chuan a ma ang thawin puati thu lo soi ma se jin chuan ngai damatum lem lo ma se eng ma ati ma in sianggu kha cho tho pui pakhat chuan chem te na lo tin rana sianggu la chu a lo hmelem em le ngal chuta cho chuan minti na tumani chuan poi soi lo sianggu son atwarang ti pa in jin chu avit zui ngal chuta cho chan pa pon sianggu chu akeya alo vit ve ngal bok an thlang ko ta chang chuan hanjim le bong chuan thil thleng chu an lo mu ve vek hanjim chu damdoi hi plu khan an hne ve bok si jin chu han pui nge yangai buk nen a chap deuh pur mai bunga hnena chuan minti harro ati deuh chur chuta lai chu thimin hanjim chuan miswal pakhat chu aron to thlutopa anin beizui jin pon chu vele cho chu a khoi ve ta sia mai dim lo takin Hmiah chuan a benga cho chu a hoi sok cho po chuan nungdama a om tir chu aring to lo ma se jin chuan a that ta em big lo cho chu chhuara chuan a chapa tunge nia in shiat vantir koin yemu in tisu alati sham ma se jin chuan puitling no pangte chatna turata na thil ti chin mai kani ti ina chang thung chu thua shiat chuan cho chuan in thiam lo na tak nei veta ahma aya na sajok chuan a chap jin po chu chhuata chaw takin a chuve nok chuta ga yani nui ver mel chu mitla in athil ti dan chu ga yani du dan ani nge po aringani reilo te hnuwa minister le police te lo thlengin cho chu anron man afanu thattu ni ma se cho mela mu po chuan minister chu a in sum thei hle ma se jin na lo vitman ti asiat le chuan a thin rimin cho chu awa umzui le choka
ma se hanrim de chuan an lo dang ve thung atuka chuan minister chuan press conference nei le in abula chuan ERPB team chu an ding ve bok minister chuan ERPB team chu no pangti control tu ringot ni lovin education chazo ka kalpui ni nante Zirlai le Zirtirtu ve himna tur ani thu de chu asoinon le chumi nu chuan an vain ga yani thlan an vatlo a ga yoni chu Zirtirtu cha ani ba ka afel e mawangin a thlan po chu Zirlai teletarin akhat vek bok ti chuan a top ta